ama sign clear tu le ngai thatu te chibai kan buk le feka chu tun tuma chuan sairang lampang kan hoi fe lenga tukin jing khan video viral te aron oma chu ta chuan sairang lampang driver hawin taxi driver pakhat chu kutan thlak ron tin video aron viral a mase a video ero hi chu YouTube community hian tilan rem ti lo fang hian kan ron chhop chhuak ton lova enga po chu ni se an thuron po sang ang te kan han ngai thlanga chuan kan ngai dan te po rek ho tur te po om karinga chuan tun tuma he video kan ron rek hi hriata hril thang kan thian pa chezelania chuta hriata hril thang channel hi saudat pain ti hian a video he kan ron rek don ani tika clear tu mi pui te pon lo hriat thiam kha kan ngen cheuni enga po chu ni se tun tuma chuan thil thlendan kim chang te kan ngai thlanga chuan kan ngai dan te soi chhun zom tur te om ni chuan kan ngai dan te kan soi chhun zom bele don nia ole ilo ngai thlang sairang lampang kut in thlak na taxi driver kut thlak ron na athleng ti in FB lama hian post mu tura oma azialo khop meya he thil thing a hi chipchiar le kim chang deuh zokin kan ron tar lang don ani kan fiat angin mani deuh loka rail he tiang hian mizoram a ron luta khami war boruak vela khan passenger chungchanga thu in chu kan tiang chi deuh te in nialna kan tiang chi kha soi chho tu ria chho tur kha a om chho deuh mol mola tuna hian comment tam taka chuan kut in thlak na athleng tange nge ti ten caption an ron nei ani ole tuntuma hian chumi an video vel thalak te ron tar lan tur kan nei chi alova a picture video kan ron ti lan a hi chu rail station bor vel ani don ani engpo ni se helaya kut in thlak ron na thleng chanchin kim changa hi han ngai thaila tuk in jing sairang driver hovin Aizawl taxi driver kudan thlak ron police station naktuk jing da riat kan OC omlain income ho na nei ni se anti thil thlendan Aizawl taxi driver pakhat chu achung lama passenger zong to lo turin an lo ril to thin azom du lo wangin an president in anaw te pot chuak ngal tura thu pe in kut an thlak ron an president po hian voi nga lai a nek anaw te hian kut an thlak chhun zom ngal ani kut an thlak pa hi MTA member alani lova ama in saifia na chuan vai ho in red minzota bus somriat sumoa zahni taxia zathum ti in ka soipui mek lai in min pot chuak ani ativea ma se achung lama in bia anni awangin sairang ho mudana chuan passenger azong le ni ngeya an hriat awanga kuthlak ni in an soi tuna thil kal hmanga khan chuan sairang sumo driver te khan an dan pangai khan lo nei ve niom tak ani khata khan an mani huam chhunga khan kan tiang taxi driver pakhat khan passenger te kha athan alo zong kual ve ta khania mase mi chungchang bi chu kai ma ngai dana chuan taxi driver po khan ati swale vem pon ka helo achan chu mi hring te chu mo rekso khal te po sumo khal te po taxi kal rim te po kan niang tu ten tu te pon passenger te chu kan bei sei ve kan du ve kan zong ve kani mo khami chungchang bi ga khan chuan taxi driver kha atik lo nei em kha ka hrelowa ma se chu te rol kan ti tiang mi hring theu kutin thlak ro nang zonga sairang driver te an han che du kha chu kha chu fu lo hle ni ole kan ngai thla zelang engpo ni se kut in thlak na thleng thin hi a thalo hle a chaltlang dor kon welfare leader pulo machuan kut in thlak a that lo thu le thu a soi fel a that jok thu a soi pui mek lain nangpo engei lo soi ve ti in kut an thlak ron zui ngala keipo in thei top chua in ka thel zui ve ngal ani a boi thla khop mai sairang ho in luling lutuk le MTA member ni lo thu oi lo an lo tambok nen chuti lai mek in kan MTA member dor kon leader in rem na soipui tura ding chuak po kutan lo thlak zui le zel hi chu hriat hiam a har ani police te chuan a hmuna om taxi driver minron biak tira ni zan lama po Buaina a chhuak to a tuk ina a chhuak le a
heti ringot hi chuan a fel dawn lo ni anga in naktuk zing da riat am a kan OC a thu dawna sairang lam hruaitu te le MTA hruaitu te in biak na nei pui tha an ti thu min ron hrila kan president pu arina kathil thlen dan kan thil ton dan thlen dan po ka hril hretoa a group kal tlangin karon soi chiang le ani e o tuna kan ngai thak tak ang khan thil thlen dan kha chu chiang thlen ka thria ma se chu ti ro chuan side thil reng reng chu side e om rolin side b lampang hi om ve tura ngai taila ma se tuna kan hriat china khan chuan a zia lo hle mai chu ti rolin sairang lampang te driver ho te kha in fa in la champion hlom ve o kalo te mo pha kha hetiang tunlai social media kan lo muthi nang nang ni pon in lo muthi nang kut in thlak ron ang songa in han che du hi chu a fu lo hle ri mo khatiang kha sim mak teu ma se chu ti ru chuan le lampang side b lampang te po aum chho ve le tura ngai taila ma se sairang driver lampang te kan han dem khal rangota chu ti ru chuan kan ti tiang o mi hring ni na chuan do thai lo chin hi aum ve ni mo chu ti ru chuan taxi driver po khan ti lo turan lo ti kha alo ti lui char char po kha ni theimo khami ta kha side b lampang te po kha aum ve le thei wangin kan number comment a emo description a khan kan channel number hi kan danga hemi number a hian side b lampang te po ron tong chuain du chuan biak po thei reng kan ni ti kha kan soitel pok ani e ole nga po chu ni se kan ngai thla chho zelanga CP tinia hei hi pos Nichin deuh maya kan mu ania helai thil thlen dan a hi chip chiar le kim chang deuh zokin thalak le video mu tura om chi lova amaro chu helai kan chiar ta kan khan kut in thlak ron na kha chu a thleng nge yani mela azia lo khop meya helai thil thleng a hi hei kan soita kangin rel ron lu nu hian passenger chungchanga taxi driver te le helampang sairang driver lampang te kha thu le la engemaw neu an ron nei chho zui thin ani kha tiang hian kutin thlak na a han thleng chhota nge a thil poi takania thil zia lo takania helai bor a hi thu nei tu lam te pon engemaw dan fel deuh hlek an zam a that arin om ani kan soita kangan kha Nichin deuh maya FB lampanga post kan mu ania an ming le veng ti velte lampang kha an ron tar lang lem lo ani o khati chin khan kan du tok mai nga hetianga kudin thlak ron thleng fo mai le ba kha tuna kudin thlak ron chung changa atuar tu te le kut thlak ron tu te po kha tlai rol thlai ani to lova chuti ro jan puitling vek an ni don to ti kha hriata chuwang chuan kan thalai sok te po hetiang kudin thlak ron chung changa hian social media po that lau sia comment le mo video chi rang rang thalai tan po kan siam hem to ni kaima ni nge kan channel ngei le kan thian te channel tangpon yang mo chuti ru cha hetiang puitling le zel tanga hetiang passenger in chu chung changa kudin thlang ron na a thleng hi chu kan channel chuan sia lo kan ti hlea chuti ru chuan rel te ron lut tan to chuti ru chuan passenger te po an tam chho selang hemi chung changa te po hian eng tin tin emo thu nei tu lampang te pon haya chang tlung le fel so ka dan thar kan sam te po hi alapoi mo don hlein ka hria mi ina taxi a chuang du na mo khatiang passenger lodu an lodu ve tho nin driver than kan lodu ve tho khatiang passenger tan du nam hunan chuang veng chumo kha kai chu ka ngai dan nia ma se hetiang passenger chung changa driver te Sairang driver te le Aizawl taxi driver te Buaina an han to ka kutin thlak ron na hial a thleng hi kan channel chuan azia lo hle ni ti kha kan soinon le eng po chu ni se tun tumatan chuan video te kan du tok le rianga thu thar te om le ni chuan kan lo kir le thuayang mang tha mu tui le vek ule